Man lai hian lalram hausa tak pakhata chandun inkom ngei em mai Kevin ale Stefan ate hi an oma an tete achanga inkom an ni a Kevin achu tlangwal fel le taima em ni in ni tin hian thingtua latur le Sapeltu rin ramhnoya akal thina achian pa Stefan ave thung chu adu amin athat chele thunga ma se an chung kwa chu an khosa thein Stefan apo chu an khwa a khwal buk nei tu ani chuti hun lai vek chuan dragon pakhat aka achanga me alte chuak zoi thei hi a oma chu lalrama tlang sang tak pakhata chuan a cheng ani thlatin na eitur atan mishing pakhat tal an pek lo chuan an lalram chu ti chat saka avo china naktuk chu lalrama chengten eitur min pek ni ani le ta katan chuan eitur tui tak ani le nge yang dragon chuan an ti a Kevin achu zinga ramhnoya kalin zana chau ina alo ho china chu wang chuan dragon lam chanchin po angai sakte chiam lawani chumi zan chuan Stefan chuan atuk zan chu dragon cho atan ama chu a inpek hun ani ti asheta a ti chuan uluk taka ingai to in achian pa Kevin achu buma ama aya dragon hena inpek tir dan angai to ta a atuk chonu lama chuan sipaite chuan Stefan chu dragon hena cho anga anpek tur thu chu anron shilta a Stefan chuan mak ati in ahlau hle mai Kevin hi kabum nge angai ani hi bum anwama dragon hena kalin ka aya in pethei nge yang ati a chutia asoi lai mek chuan Kevin chu khwalbu ka chuan aron luta lim taka in komin Stefan chuan arwa manna diklo tak chu akalpui chanta a chan pa Kevin zan in hi khitlang sang taka lalro thu rukha ka ven ni ani a ma se he khwalbuk wang hian ka buai em a khongain min pui theyangem ka ai ikal theyangem han ti a Kevin chuan tereng mai zana ramhnoya ka kal thei chuang lova ka pui em angche alo tivata chumi zan chuan Kevin chu tlanga puk pakhat Stefan an lalro omna ti a aphwa chopa chuan han kalta a han thlen chuan chu puk chunga chuan dragon lian le hlo om em ama lo ngak reng tu chau chu a mutamai dragon chuan mishing khongai thlak katan inun na ipek ni a thlengta alo ti chura Kevin chuan dragon chungchang engma alo shat ve lo awang chuan enge idua heta hian enge iti minti thai tum reng su ka hlau mi alo chenia anti a chuta le dragon chuan thinrim em in aka tang chuan me al sajet mai hi Kevina tha nge tum chuan aron phu chhuaka ma se chu Sapeltu Kevina sapel thiam em chuan Sapeltu ani na lan tirin aton shat to na mang chuan dragon chu lo beile ta a shei chuan dragon chu a hne ta ani chuti mek lai chuan Stefan chu a khwalbuk kota chuan adinga achian pa buma ama a intlan chwa awang chuan a hlim hle maya kan Kevin mola chu tuna chuan athi to nge yang midang irin malu tuk wangin nangma nge kha ithina a mo phur tu nge ini inthiam lo na po nei mia lo chuan anti a dragon an hne nu chuan Kevin chu rang taka ron kir ngalin Stefan chu thil omdan shil atum ta a ma se aril ru chuan Stefan chu aring hlel tran tatlat mai Stefan ngatinge keima hi lal ro veng him tura min tir achunga khan dragon kol le hlo om em lo omin
min tha hial atumasin anti a Stefan chuan engmo isoi nga tinge dragon chu alo omrik ngot khalai mun te chu lalberin araw athu ruk na mun na niasin ati a Kevina mishing ril ru tha le tluang chuan a thian pa thu soi chu lo o in kashebi khau lo puk chung kan lut kha dragon lian pui alo oma min tha atuma ma se ke man ka thiam na mangin ka hne ta zoka anti a Stefan chuan a thalo top mai Kevin ka hre chuak le chi kha dragon kha lalberin a chomin avula kha thlanga khan ada ani lalberin a hriat chuan atilum nge nge yang che tuna kal ngal vatla biruk na tur zong vatro I in lampang thil hi chu keiman kaloti fel vek mayang ati a Kevin chuan tak tak mo kavan van doi tak ram noi lama kava bibau mayange thil engkim fel takin min lau enkol sakro o ati a Kevin chuan a thian pa man mo taka mangtha pa in lal shem na pumpel tur chuan ram noi lam chu man mo takin apanta a chuti chuan Stefan chuan a thian pa Kevina mishing ril ru tha le tluang fel em chu abumta ani Stefan ve thum chu rang takin lal in lama akal vata dragon chu a tha thu le lal ram muan na chu alak let le thu avashila lal chuan lom takin avarau pui ve kan lal ram hi I chan himta ani hi sipai lal bera kasya mangche he lal rama sipai te hau tu ber hi ini ang ati a chutiang chuan Stefan chuan a thian pa thil ti mang chuan ham that na le ming that na chu a muta ani ni khat chu lalfanu chu an huan vela aleng kwala mulian pui hi lo thlok thutin lalfanu chu a thlo bau pui ta dai mai chuti lai ro chuan Kevin ve thung chu dragon a tha nu khan ram hnoi pilril tak puk pakhata abiru a chumi zingkar nuam taka chuan puk kongka a chuan adinga chutia adin lai chuan a chunglama chuan o mak tak hi a sheta chunglam an hoi chho chu mulian pui hian lalfanu chu ron thlo puin lalfanu chu mang ang takin chan pui tu zongin a awak waka chung thil Kevinan an hmu chuan a thal chu lavatin mupui chu an kap ta a mupui thla a tak chuan a thal chuan a kap fu a ma se chu mupui chuan a hmui zum tak chuan a lo nok thla a thlo chun zom ta zelani thisen po tam tak a hlava Kevin chuan chu mupui thisen far chu chui zelin puk pakhat hi ava chui thleng ta a ma se chu puk chu thuk tak ni in lu dringot po ni se chwale mai a har sadon ti asia a let le a midang chanpui na zon a ril ruk ta a chuti lai chuan lalfanu abau tak dai awang chuan lalber chu a thinrimin a lungai hle a Stefan chu ama hmuvat tur chuan thu an pe a Stefan lalfanu hi mulian puin a rubawa lalfanu chu zongla ron shwai hong le nge nge yang che ani lo chuan ini na atang hian ban ini ang ati a Stefan chu alungai hle mai lalfanu shwai hon dan tu chu a she reng reng lavani lungai takin a indom kun tarenga chuti lai tak chuan ama hmutura manmo taka Kevin aron tlan chu a hmuta a Kevin heta enge iron ti lalina zong reng che ania ngatinge ibiruk lo ati a Kevin chuan Stefan karwalin mram noya rongkal vatro mulian pui tomna puk ka hmu ani chu mupui chuan nula pakhat amana keima maya ka chan chhuat theilo awangin nangma puntur chein karon kalani ati a meichia chu ka chan chhuat thei chuan shui lo thlak thla anga
kan pahnih chuan min lo pot chhuakang an tih zom le a Stefan a chuan ngai tua wangin Kevin a thu soi atang chuan Lalfanu bauta chungchang nge a soi ani ti a heta a alomin a hlimril ru em a pathianin min chanpui ani hi kavahan van nei tak ati a ti chuan Stefan a chuan Kevin local ro ivakal vatang tuna tana poimo ber chu meichia chan chwa vat chu ani anti a chu puk luna an vathlen chuan Kevin a chu puk chung thuk taka chuan lu a mupui laka changa Lalfanu chan chwa chu atum ta a puk po na chuan dingin Stefan heta hian lo ding rengla kalau au ve la che shui ron thlak thla ang che tlai thlenga thom engma ka ron nei lo chuan min chanpui turin midang pun vatang che Kevin a chuan ati a Stefan a chuan lungai mia su chan pa ta hian kalau om rengang kalau ngai chang rengang che ati a ti chuan Kevin a chu puka chuan alut ta a puk chungan lu chuan Kevin a chuan Lalfanu chu thirboma alo tang ani ti a muta a mupui chuan chu bom chu alo veng uluk hle ani Kevin a chuan mupui chu beitumin apan hnai tawata reivak lo hnuwa chuan olsam te in mupui chu a hne ta a chumi hnuwa chuan Kevin a chuan a shei mang chuan Lalfanu tan na thirbom kalna chu an chek chia a Lalfanu chu atan na atang chuan a chwa ta ani Lalfanu hne na chuan I tha em lau mia su nangma chan chuak tur che in kalau kalani ati a Lalfanu chu a thil ton te chuan arapin a thon awang chuan chongpo alo la chong thei lova ma se lom mel takin Kevin a chu amela Kevin a chuan Stefan a chu aw vakin Stefan shui kha ron thlak thlaro le nula chu ka chan chuak to ama hi ipot chuak masadon nia ati a Stefan a chuan shui chu ron thlak thlavatin Lalfanu chu apot chho masata a ma se Lalfanu apo chwa zo a chuan lunglian pui la in puk lu na chu a chin pui tamaka Lalfanu chu ama in lal in lama chuan a shwai kir tadaya Stefan a chuan shui a ron ti thlak har awang chuan Kevin a ngai chu a thalo ta hle a Kevin a chuan ring takin Stefan khonge I om min pot chho ve ta che ngatinge puk komka khi a in chin dai ati a Kevin a chuan a chan pa chu a aw vaka ma se chan na reng a mulo Stefan a le mei che chunga khan thil thalo a thleng ta ami puk pon chwa dan khi ka ngai twa vat angai ani ti in angai a thalo hle maya beidong du hau lavin Kevin a chuan puka changa chwa dan chu azong tangat ngata puk chung chu kalkwalin puk top lam avathlen chuan thok le khata putar ake a shuya tron be tlat hi avamuta a putar phuar na shui chu chek chumin a chwa zalen ta a putar chuan kalome tlangwal he puka changa hlalote kho a hian ka chenga ni khat chu thingtwa la tura ka kal chu khamu pui khan min la in he puka hian min da ta ani hemi puka changa chwa dan hi ka sia ani min ron zui ro le lom mel takin anti a Kevin anen chuan anin zui chuak ta a lal in lama ve thung chuan Lalfanu chu mupui laka chan chwa ni to ma se a hlim lavin angui thei hle a chongpo a chong ngai heklo chu chuan lalber chu atilungai hle a Stefan a chu lalber chuan muntina doctor Lalfanu enkol tu tur chu azon tira ma se omzia reng a nei lo tu man Lalfanu chu an enkol dam thei lo vani
lal chuan lal ram chung zong zonga chuan mi atir chuak ta a lalfanu tidam theia piak chu loman thatak apek tur thu apuan tir ta a Kevin a chu pu ka tanga a chuan nu chuan lalrama arun kir le ta a chuta chuan lal thu cha lo intar chu a chiar fu ta ti chuan thil engkim chu a hrethiam ta veka Stefan chu ama phatsan tu le bum tu ni in a thil ti hmang khan ham thatna le ming thatna a lo dong zel ani ti a hrethiam ta a Stefan atana en thatu te abum theinan putar anga in chei danglamin lal in lam chu apan ta a lalfanu en kol tura local ani ti soin lal ina lu andila lal in veng tu te chuan lo phal sakin lal in chu alu ta ani Stefan a po chuan Kevin a chu adam chwa a ring to bik lova ma se putar melan mu chu thil dik lo omin a hret tlat mai he pa hi ka mu to nu avan ang em a mel ke en hian thil danglam dewa omani anti a lal in chunga chuan Kevin a chuan a in chei danglam na te chu a hlip thlata a an zawai chuan Kevin a mel an mu chu mak an ti hle mai Kevin a chuan lal za omber Kevin a sapeltu kani a keima hi mupui laka lalfanu chan chuak tu chu kani anti a lalfanu chuan kapa athu soi kha adikani he pa hian a lom mupui laka khan min chan chuak ni Stefan a hi chuan lal ina min hruai kir ringot zokalom khapu kongka kha Stefanan Kevin a aron chwa theilo nan lungin a hnok khat fekani alo ti a chung thu an sha chuan lalber chuan thinrim ti shat takin Stefan milak tlak lo pa engtin nge min bum ngam ni chahlo te u ti hlum turin pona shwai chhuak ro u anti a Stefan a chuan lalber khongai takin kanun na min zwa sak sham ro ka du am lua ta khwa ka hmulovani anti a Kevin a chu miril rungil le thatak ngil nei em ani awangin chutia a chian pa ti tura a chung thu an rel sak chu khongain lal ne na chuan anun na zwa sak turin adil sakta a lalber Stefan a hian thil swal na satak tima se khongai takin voi khattal hrethiamla hun pele ro a in thlak danglam nge hi ka be se ani ati a chian chaber voi tam tak ti hlumatum ne na changa chung thu an sia chu Stefan a chu a har chuak ta thil alo ti dik lavin Kevin a chunga thil ati swal hle ti a mu chuak ta a azakin a inchir hle mai Kevin min ngai dam ro kati pal liao liawani ati ta a Kevin a chuan anun na chu chan him sak ma se lalrama chang chuan no chwa ani ta thawa ma se Kevin a ril ru that na chuan a hne in ama po chu in thlak danglam nge chu atum ru hle ani Kevin ka chian du tak ichunga ka thil ti te wang khan ka in chhir hle a thei top chu a in siam that kan tumange nangma hmuturin ka ron let le anga kalau kir le huna chuan chian kan lani reng ka be che ani Stefan a chuan ati a Kevin a po chuan chian kan ni kom khwa ang engma in chu thil chu athlak danglam theilawang film khur takin kal ro ka chian alo ti a ti chuan Stefan a chuan lalram chu a chwa santa ani chumi nu reilo te a chuan Kevin a le lalfanu te po chu lo in mangain lal ina chuan anin nei ta a mi zong mal som na chu dongin lim takin kumkhwa atan an cheng dun ta ani ato ta ole he chanela Thawnthu min lo ngai thlak sak chin tu te zong ne na thinlung takin lom thu kan soya
like le comment te kha in thlashung lovila ala subscribe lo te pon khongaya min lo subscribe a min lo share sakzel turin kan ngem chewani e